chỉ bay ule zir chan le ngal meng o he kan huang hian sa junau te ti kan mu a mishing in now kan singa kan neya naw ani chu ran le ramsa ten no an sing ve thunga an nei ve thunga mishinga chuan naw ti turania mishing ni lawa chuan no ani vok no ui no sakei no mo sakei no te pon theng chu mishinga chuan naw ani hei thala te kan mang diklo na sa a ai in no te chu an ti le ringo zela no te ni lo naw te ni mo chu tiang che chuan no pang ani lo naw pang ani in no te chu an ti chuan in fa te an in no te chu an ti chuan mising apun chu alo en ran engam fan chu dai ti na nia hwat le turani tin no te ni chu in lok enula hey no nia he te a he no te ni tin naw pang ani angaya no pang ani lo mo no pang kan ti le ro chuan no hian pang ane chu no pang ani naw pang ti turania misinga chuan naw te mising ni lo ran emo ramsa emo chuan no te ani chu ti chuan video masa kan soi tuang khan hetia kan tonga ang kan zia dik thelo omani he thala kan huang hian enge ti manga enge du kan ti mai thei kan tonga chuan de kan soi pa nga ya chuan ma se kan zia chuan enge enge tia zia turani kan soyang anga zia diklo zinga pakha chu enge hi ani chu ti khan naw te le no te chu kan sia san ka ringa mang dikila mi fa te in no te chu wati long lo tur an lo khosek thei mi zo tong zir tu te kora ning le milem ilovel chudan ziadan na do ziadan kan silve teng cheu hey he korani atru he kora hian kan jiak don ni he kholania asad dan zong kan ti fel vek to a hun mo minute tu zat kan ti fel vek to ti chuan he hi tiang kan dang tiang kan remanga nal devin chuan kan thil chut tu rakha kan da don ani he kan thil chut tu rakha nia kan duanga nalin tai kan dang kan du ngai hun taka kan danga ti chuan arong kal lo nan paper kan khuang paper kan khu nuwa ti kan pot thang te kan nem thang nu kha chu a hun kha aloin her chuk ta chi amaya a min to a thei to tin ya kan lang tian pot chho lenga ti chuan ti hian kan thil pin chu lo lang ta ni hey enula ti hian kha tiang khan ji mai turani mo so what kha alo lang ta chi mai ni le tu chuan hey max hi mui borvel nar he mi vel kan tuam na nia hi mi zawin mui kor ti re mai la ka ti thina ni hiap te po ni sat lai kan khuma mo mui chawa tuama ti wanga mui kor mo mui tuam na ti se kan om mai theya mai tuam na han ti em chu ning ka se si lova hi mui kor ti re mai la thain ka sia mui kor chuan heta hian thil kan pin le don ni en leang ni je miang che kan pin turani ti hian kan danga chuan kan thil pin du kha heta kan da lenga ti hian kan ti lenga alo le ta red reta chuan kan hong lenge enge kan pinang kan en leang hey tin le chuak e mai ni Snoop Dogg.